ngaithlatute zawng zawng tho leh Isua Krista hmingin chibai kan rawn buk leh vek a che u. Chibai u le. Hei vawiinah hianin Pathian awmpui leh chenchilhna in chawlhni zirlai zir turin hei ka bulah Pi Sawmi a thlang lamah Pu Vana an rawn thu leh a ni a, Pathianin vawiinah hianin zirlai pawimawh tak mai min zir chhuah tir a tum leh niin hei a lang a. Korin thawn khatna leh thawn hnihna tirhkoh Paula'n Korin mite hnena lehkha a thawn a chu kan rawn zir tan leh dawn a ni a. Hei hi quarter thumna kan tia July, August, September chhunga kan zir tur chawlhni vawi 13 thleng kan zir tur tihna a nih chu. Tichuanin he zirlai hi pawimawh leh em em dawn mai a, Pi Sawmi Pu Vana pawhin buatsaihna a tha thawkhat hle hle in kan hria a, hei an ni pawn sawi an chak tawh a, kan han sawi khawm hma, kan han shooting hma pawh hianin kan sawi kan sawi hman thin a ni, chutiang khawp chuanin zirlai kan tui a. A lawmawm em em a, hma pawh kan sawtpui em em a ni tih kha hmasain kan sawi duh nih chu. Tichuanin zirlai kan luh tak tak hmain Pathian hnena kan zirlai malsawm tawngtaina min neihsak turin Pi Sawmi hi an han sawm ang a tichuan kan zirlai chu kan lut chho tawh mai dawn nia. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian kei vawiin ni dawm tak ni thar Kan la hman ngai reng reng loh ni thar min pe leh a, kan nunna te min zuah sak a. Chuan hei keini pathum hianin tling lo takin Pawla lehkhathawn Korin khawp khua cheng te nena lehkhathawn kan rawn zir chho dawn a. Aw Lalpa i awmpuina, i kaihhruaina kan mamawh em em a ni. Chuvang chuan chung lam atangin finna leh hriatthiamna te min rawn pe la, i thlarau thianghlimin min kaihruai se. Chuan. A nih dan ang tur taka kan sawi chhuah thiam a, tin ngaithlatute thinlung pawh lo keu han sak la, thlarau thianghlimin lo pawl la, chuan zir tur ei tih zawng zawng kan rawn zir chhuah theih ngeina turin Isua Krista hmingin i awmpuina lawm chu sawi chungin kan dil a che. Amen. Amen. Awle. Hei zirlai hi kartin kan rawn ti chhuak thin a, Pathian awmpuina in chibai te min lo buk thin a, hei kan tawng theuh mai a, kei pawn ka tawng a, Pi Sawmi pawn tawng a, Pu Vana pawn a tawng a, comment tha tak tak te min lo pe thin a, kan lawm em em mai kha khan min ti phur a, min ti chak a, han sut leh tur pawh hianin kan hun leh tha hi a thlawn lo a ni tih thinlung kan pu a, chu chuan min ti phur em em a, tin min lo share sak te, comment min lo pe te, min lo like sak ringawt te kha rawn kan bawl ho a ni tih lanna a nih vangin lawmthu khan an sawi leh nih chu a engkimah hian kan lawm a ni chu chu kan lawmthu hi kan sawi vang lo a ni tih kha kan han sawi hmasa a nih chu. Tichuanin Korin thawn khatna leh thawn hnihnaah hianin zirlai zir tur tam tak kan nei leh dawn a, lehkha thawn hi tunah chuanin lehkha thawn pangngai hi kal tawh lo a, hei WhatsApp te, Message hmang te hian awlsam te kan kan inthawn ta. Hmanlai chuanin hei tirhkoh pawl te hun lai khang BC 55 AD tih vel hun lai bi khatiang hun lai kha chuanin nihna takah chuan lehkha hmanga Pathian thu inhrilh tawnna kha a ni ta a. Chu chu tuna kan zirlai tur Kristian nun leh thuhretu nihna he tirhkoh pawlana Kristian te hnena a lehkha thawna pawh hi chung chu a kal dan phung kha a ni ta a ni. Ziak hmang ngeia theh dan a ni ta a ni. Lo awlsam tawh tunah chuan heng hun laia tirhkoh pawlana lehkha hrang hranga thawn kualna pawh Korin mite hnen bika a thawnna pawh hianin danglamna bik a nei a. Chu chu Isua Krista chanchin leh amah chu khen be awt a awm tak thu chauh lo chu inzinga engmah reng hriat ka tum loh kha tiin Korin thawn khana bung hnih chang hniah khan a lo sawi ang kha a ti chiangtu ni ta a ni. Chu chu kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu a reh a re theihna avangin in lo hausak theihna turin hausa mah sela nangmahni avang ngeiin a lo re theih ta kha in hre si a, Korin thawn hnihna bung riat chang kuah te khan a lo ti leh bawk a nih kha. Tichuan Korin thawn khatna bung 13 ah phei chuanin Isua Krista min hmangaihna chanchin kha ziak chiang em em a ni tih kha kha kan chhiar nasa kha chang te phei kha chu. Chutah chuanin mak tih deuh erawh chu tah hian thil a awm a, chu chu Kohhran chhungah khanin buaina lian tham tak kha a lo awm a ni. Chu entir nan eng nge dik lo taka mipat hmeichhiatna a nih chu, mipat hmeichhiatna hman khaw lohna te. Chu mai bakah Kohhran member chhung zingah khan Pawl inthen hranna a kha hrin chhuah a buaina lo awm a kha a zuk hmu fiah tlat mai ni tih Paula khan Korin mite hnena tih hma khan. Chuvang chuanin buaina an buaina lah kha lian tham a ni lo, te tham te te a ni an buaina kha. Chung zawng zawng te chu a pawimawh ber chu an buaina kha an harsatna kha a pawimawh em? A ni lo. Tirhkoh Paula'n an buaina a zuk chin fel dan zawk kha a ni pawimawh ta chu. Chu chu tun quarter kan zir chhoh tur chu a ni ta. A pawimawh em em dawn a. Korin mite kha AD 55 khatiang chho bawr vel a mi mah ni se he hun laia a lehkha thawn ang kha tun hunah hian kan mamawh leh ta chiah chiah a nih chu. Chu tak chu ni kan zir chhoh tur chu pawimawh em em a, bul atanga tawp thleng hian bahlah lo kan zir chhoh char char a ngai a ni. A phur awm chhan pawh kan buaina tawh te avang ni lo kha pawl an chin fel dan a, a chin fel dan kha kan ching fel ve thei a ni tih lai kha kan zirlai pawimawh tak a ni ta. Kohhran tinah hian a pawl bik a awm miah lo nia. A Kan sualna ang kha kan kha sualna kha mihring ten mihring an nih vangin khang lai hun lai an sual kha tun laiah pawh kan ni ve vek tho. A ni chiah. Mihring kan nia keini pawh mihring kan nia. Tichuanin amah Paula'n a lehkha thawn danga tawngkam a lo hman te hi han hawh lawk ila. Chanchin tha thuchah ni lo thuchah dang reng reng chu an chhe dawng nia ngaih vek tur a ni lo ti tawp mai ni chu Galatia bung khat chang ria leh chang pawh khan chhiar tur a awm bawk a ni. Chuvang chuan chanchin tha ni lo thuchah dang kha chu an chhia a ti ni si chuan eng hi nge kan sawi tam ber, eng thuchah nge kan ken tih hi kan inbih chian pawh ngai hle a ni. Paula rawngbâwl hun lai vel kha Korin khua hrim hrim kha an hausak vang lai tak i sum leh pai ah pawh an ngah a chan chu lawngchawlhna hmun khawchhak leh khawthlang in tawh khawmna finna lai a awm a nia an hausa em em a in tha pui pui an nei bawk a sumdawnna hmun pui a ni bawk a sakhaw hrang hrang betute fuan khawmna hmun a ni bawk a engkim tawllenna hmun awm khawmna hmun a nih chu chuvang chuanin Kha Korin mite kha a nihna takah chuan chiah pian nei nasa lutuk a, an ropui tha an inti bawk sia. An hausa bawk sia. An hausa bawk sia. Chutah chumi ah chuanin Tirhkoh pawl an lehkha an thawn ta hmiah mai nih chu. Chumi hnena lehkha an thawn a chu khan ngaihtuah ta ila, tun huna mite hnenah hian Tirhkoh pawn lehkha min thawn ta se, an na kaih kaih viau ang tawh, an na dawn lutuk han ngaihtuah chuan. Khang mite tan pawh khan an na mai thei. An mamawh a ni bawk sia. Hmangaihna thuchah a ni tak chu maw. Tichuanin tum quarter ah hianin Korin khua mite hnen tih koh pawla lehkha thawn pahnihte kan zir dawn a. Heng thuthlung thara Kristian nun leh thuhretu nihna leimu nia sawi niin chumi hmang chuan engkim hi teh vek tur a ni, a ti. Vanram pana kal mek an nih lai hian a mimal ang leh a kohhran ang pawh harsatna kan hmachhawn te eng pawh lo ni se Krista tana hna kan thawhna kawnga zawhna harsa tak tak kan tawn te chhan ni tur chuan Korin khua mite hnen pawh chhana lo ni tawh tho kha a ni, a ti. Chuvang chuanin chu chu Isua Krista leh amah chu hen bein awm a ni tih khanin engkim min chhang, chu chu kan zir chhoh tur a ni ta. Isua lo kal tep tawh a, tun hi Krista nen Krista a kan inpumkhatna, kan inpumkhat zual hun lai tak rawngbawltute pawh, kohhran mite pawh, a tu pawh kan inpumkhat hun lai tak a nia. Hemi lai tak hi Setana chuan nasa taka inpumkhat lo te min rawn bei ve na lai tak a ni thung si hi i Isua lam kan en tlat kan tan tlat kha a ngaih hun lai tak a ni si. Chuvang chuan enkawltu niin chanchin tha hrilh hna thawk ila, zirtirna dik lo te dovin thlarau lam indona chu bei ila, khawngaihna leh hmangaihna inpawl hona lamah i thang lian zel ang u tiin uar takin min rawn sawm a ni. Tun hi ngheh hun dik tak leh rinawm taka Kraws thuchah kan vawn tlat hun chu ni a, Korin khua mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn hian chumi ti tur chuan min zirtir dawn a, chumi chu kan han zir chhoh tur chu ni ta. Ngaihthlak a nawm mai piah lamah kan thlarau nun kha min vawrh sang dawn a ni. Kan changhmunah chuan Tirhkohte bung 18 changkua leh chang sawm kha kan chhiar ang a, chu chu zan khat chu Paula hnenah inlarna hmangin Lalpan heti hian a sawi a, Hlau suh la, ngawi reng lovin thu sawi zel zawk rawh. Ka awmpui tlat dawn che a, tina tur che in tuman i chungah kut an thlak lovang, he khuah hian ka mite tam tak an awm si a, a ti a. Kan Pathian thu ngaihthlak te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tah hianin hlau lova, ngawi chuang si lova, hma lam pang pana kal tur chuan Isua kan inhna tlat a pawimawh zia Isua kha min rawn tawh hmuh a tum ber chu ni ta a ni tel ko Paula hian. Tichuanin England rama missionary pakhat William Carey-a, Khan mamawh leina tur pheikhawk chhe siam hna a thawk thin a, hnathawh tak erawh chu thlarau bo sengkhawm a nih tiin a rawn sawi thung a. Tirhkoh Paula pawh khan eng hna nge thawh tih te pawh kha kan zir chhoh tur chu a nih hmel a. Chuan William Carey pawh hi hnathawk chung khanin rawng a bawl a ni, rawngbâwl kha thlah tham lo a ni tih kha a chiang em em a ni. Kum 2000 dawn liam ta a mi daih ni mah se tunlai huna kan kohhran te pawhin kan tawn ve mek tho a ni hlawm a. Kum engemaw zat chhung Kristian lo ni ve tawh emaw a nih loh pawhin kohhran rawngbâwlna hmang lo inhmang ve hrep tawh emaw i lo nih pawhin Kristian kohhran pawl hrang hrang zingah hian harsatna nei miah lo an awm angem le tiin zawhna i zawt thei a. Chumi chhanna chu an awm lo tih hi ni. Harsatna kan tawk vek tihna. Paula hian Korin khua khan chona harsatna hrang hrang a hmachhawn a. A hmachhawn dan pawh Kraws chu chah nen a ni zel a, chu chu Korin thawn khatna bung ni chang hniah khan a ni. Chuvang chuan harsatna kan tawh pawn Kraws, Isua Kraws nen khan kan hmachhawn zel tur a ni tih lai kha kan han en chhoh tur a ni ta. Sunday niah khan Paula Pathianin a koh Isua tirh koh chu a rawn ti a. A koh chhan hi a inhre chiang em em a, tiang lai hian eng nge koh a nih chhan leh a confi em em chhan hi zir chhoh tur pawimawh tak tak kan nei leh dawn a ti khan an han sawi chho leh nghal ila tawh. Koh a nih chhan tih chu hei chang tam takah hian a lo sawi ta a, Korinthon nih bung khat chang khatah khanin Pathian thu anga koh ka ni. Apostle ni turin maw Apostle ni turin Pathian duhzawng anga koh ka ni a lo ti a. Korinthon khat bung khat chang khat leh Korinthon hnih bung khat chang khat kha. Korinthon khat bung khat chang khat Paula Pathian duhzawnga Isua Krista tirh ko va koh leh kan unaupa Sosthena chuan tih kha a ni ta a. Chu Pathian duhzawng anga koh maw Apostle ni turin Korinthon hnih bung khat chang khat. Paula Pathian duhzawnga Krista Isua tirhkoh leh kan unaupa Timothea chuan Korinth khua Pathian kohhran ho awmte hnenah Akaia ram zawng zawnga mi thianghlim awm zawng zawngte hnenah nen. Pathian duhzawnga ti zel teh maw? Chuan Paula kha a chiang a ni. Tunge kotu ah kha chuanin a buai lo. Pathianin a ko a ni tih kha a chiang em em mai a. Rawm bung khat chang khatah hianin. Paula. Isua Krista bawi tirhkoh ni tura koh, Pathian chanchin tha hril tura tih hrana chuan. A nihna khan rawn sawi ta kalh kalh mai a, khatah pawh khan chu tirhkoh ni tura koh, Pathian bawi an ti ta a ni, Isua Krista bawi chanchin tha hrilhna tur atana tih hran maw? Chuan Galatia bung khat chang khatah khan engtin nge lo insawi leh amah leh amah? Paula. Tirhkoh, mihringte tirh chhuah ni lovin, mihring zarah ni hek lovin Isua Krista leh mithi zinga ta kaithotu Pa Pathian zarah a ni zawk. An sawi chiang kalh kalh khawp mai. Tunge kotu eng hna ti turin nge tih maw? Hetah hianin Pathian duh zawng tih hlawhtling tura ko a ni tih kha a sawi chu kan chhiar kan chhiar ta. Jeremia ang khan. Paula hi Pathianin a ko a, eh, Jeremia kha chuan nu chhula a nun a pai lai a ko a ni a tia. Paula pawh hi Pathian khawngaihna a zar a ko a ni ta a ni. A nun hlui kha kan hriat vek kha maw? Ko a nihna chhan chu Jentail te nena chanchin tha hril tur atana serh hran, kohhran dah hran a ni ta a ni chu. Tah chuanin. Korinthon khat bung 15 chang riat hi i chhiar ila maw? Tah hianin Kefasa te chanchin Apostol te leh mi zanga lai mai Isua Krista thawh lehna hmutute kha a rawn sawi a ni. Tah khan a tawp berah a rawn inti ta, kei hmununung ber maw ka hnenah a rawn inlar tih kha a rawn sawi ta. Khang chang kha chhiar ila tha ngah kher ang. Korinthon khat bung 15 chang riat. Tin, a tawp berah chuan a hun lova piang ang keima hnenah pawh a inlar a. Chang riat ah maw? Ama khan chu mi tam tak hnenah chang nga atanga chang sarih ah khanin kha pawh khan chhiar teh hma chiah mai kha. Kifa hnena rawn inlar te kha chumi hnuah chuan 12 te hnenah a inlar leh a, chumi hnuah chuan unau zanga ai tam hnenah a inlar leh a, chung zinga mi tam zawk chu tun thlengin an la dam chauh va, thenkhat erawh chuan an nghil ta a. Chang kua atanga chang 11 kha. Kei zawng tirhkoh zinga te ber, Pathian kohhran ho ka tih duh dah avanga tirhkoh va vuah tlak loh ka ni si a, nimahsela Pathian khawngaihna avangin ka nih nih ka ni ta tiin a khawngaihna pek chu thlawnin a awm lo va, chuti a hnekin anmahni zawng zawng aiin ka thawhrim zawk kha, nimahsela keimahin ka thawk lo va, Pathian khawngaihna ka hnena awm khan a thawk zawk a ni, eng pawh nisela kei pawhin anni pawhin khati khan kan hril thin a. Khati khan nangnin in ring bawk a. Chutah pawh hianin chiang takin Paula khanin te ber anga a indah a nih chu. Isua pawh kha ka hnenah a rawn inlar hnuhnung ber a tia. Tin, midang zawng ai pawhin ka thawk nasa zawk a ti ta a ni. A thawh nasat zawk nachhan chu Kristian hmasa te ti duhdah tu kha a ni a. Kha kha a tih duhdah nasat em avang khanin a inchhir lutuk khan midang zawng ai pawn rawngbâwl nasat leh inpek nasat kha a duh a ni. Kha Simona hnenah khanin Isua khan tuin nge hmangaihna ngah zawk ang? Sual tam tak ngaihdam nge sual tlem te ngaihdam a tih khan Simona khan sual tam tak ngaihdam khan hmangaihna ngah zawk ang a tih kha maw? Chu ang chiah chuanin i sawi dik e tih kha i sawi. Paula pawh kha sual tam tak ngaihdam a nih avang khan midang zawng ai khan hna pawh kha thawk nasa ta, nangni zawng ai pawn hna ka thawk nasa avang chu i kohhran kha ka lo ti ka lo ti duh dah thin a nia tih a rawn tih kha. Chuan hei Apostle tih hi hei hianin ngaihdan tam tak a rawn ti chhuak thei a, pakhatnaah chuanin Isua tirchhuah te an ni ta a ni. Mahse, chikhami Isua tirchhuah lo nihna pawh ni se, Paula chuan chhiahhlawh a a indah ta a ni, an inphah hniam ta ziah tak ziah chu maw? Apostle a inti tho nain chhiahhlawh hi a rawn ti tel ta a ni. Hei kan chhiar lo anga heng hi chu Rom bung khat chang khatah te, Tita bung khat chang khatah te, Galatia bung khat chang sawmah hianin chhiahhlawh, chhiahhlawh, chhiahhlawh ti ta a ni. Isua tana rawngbawltu kha Apostle tih kha chu sang ta deuh a maw? Ani chuan chhiahhlawh tih kha a hmang a hmang ta. Timothy thawn khat bung hnih chang sarih leh Timothy bung hnih bung khat Timothy thawn hnih bung khat chang sawm pakhatah chuan chhiahhlawh ni chung khan zirtirtu leh thuhriltu tih te kha tel ta a ni. Khang a sawi zawng zawng ah khan Isua kha rawn tar lang a, awmzia chu Paula kha chhiahhlawh chhiahhlawh kha inti mah se Isua Krista tan Apostol a ni. Tin, a hemi Apostol hna thawhah hianin Isua Krista hi a leimu a dah ta a ni. A sawi a sawi Paula nunah khan Isua Krista kha a leimu a awm a, a ngaihtuahna leh a feeling zawng zawng kha Isua Krista chenchilhin a awm a ni tih kha a rawn tarlang thin a. Chu chu a Korinthon khat na bu lehkha thawn ringawt ah pawhin vawi kua a sawi a ni chu. Isua Krista lawmthu sawi leh Isua Krista hming kha a lam A lam mai ni. Paul hian Isua Krista hi a awmzia chu a hmangaih lutuk a, Isua Krista hming kha rawn zep loin a awm thei lo a nih chu. An sawi reng reng khan rei lo te Isua Krista hming kha rawn sawi lang leh thin a nih chu. Ama chanchin pawh kha sawi nuam a tia. Chinah pawh ni chu i rawn keu hawnnaah khan Isua Krista leh amah khenbeh-a chu lo hi chu sawi tur dang ka nei lo a ni tih tawp kha inzingah. Chutiang khawp Chuanin Isua Krista hmangaih ta. Kan zawlnei pawh hianin khawvel tawp dawnah hianin ten a lo sawi a, Lal thut phah hnaih ber tur vanah Pathian lal thut phah hnaih ber tur hi Paula a ni. Amah tluka Isua Krista a tawngkamah a nun a nun a nunah leh a thil tih leh rawngbawlnain amah tluka Isua Krista hmangaih hi mihringte zingah an awm lovang. Chuvang chuan a hnaih ber dawn. Pathian lal thut pah maw? Kha kha a kha kha a ti mai mai a nih lo zia chu a re remchang leh kha a zawng reng bawk a ni. Pat Isua Krista chanchin han zehna tur kha a rem emaw rem lo emaw lungin a tang emaw an vua emaw a a rawn sawi lang reng reng ringawt mai a ni. Tichuan kha kha a awmzia chu lo hria te khan Isua Krista kha hre ve se a duh a ni. Tin, khang ho kha A sawma te ho kha Isua Krista kha rinawm taka zum zui zuitu an nih tur nih theihna tur khan englai pawh khan a fahin a fuihin thu kha a fah a, a chah bawk a ni. Tin, Isua ina chanchin tha ina a va hmuh ang ang dinhmuna an lo awm ang ang khan zui turin a ti ta a ni. Mi rethei deuh chu an nihna ang ang khan maw Isua ka pawm tur khan kha kha a ti a tin kan han zir chho zel ang a khang kha a lehkha thawn atang hian a a vei zia maw a nun kha Isua Krista Ngaihtuahna a khah zia kha a lehkha tawn atang pawh hian a hriat theih a ni chu a lawmawm khawp mai. Paula khanin ih a kohhran enkawl te pawh kha a hmangaih hle a ni chunai sawi ang khan Krista chauh hi chuang tur khan a duh bawk a tih kha i rawn sawi a, a tha ka ti a. Tah hian zawhna awm ta chu Paula kha tirhkoh ni tura ko a ni tih kha ni chinah khan kan sawi ta. Chuan keini hi. Eng ni turin nge Pathianin min koh ve tih ka zawhna a lo awm ta a ni. Chumi chu koh kan ni tih engtin nge kan inhriat thei ang maw? Engtin nge han inngaihtuah ta ila koh kan ni ve em tih kha Pathianin min ko ve em tih kha han inngaihtuah ta ila kan inngaihtuahnaah chuan koh ni ngei inhriatna kan lo nei nih chuan koh i nihna i hre lo a nih chuan Pathian nen inlendunna kawngah thil dik lo a awm a ni thei ang em? Awm ta se engtin nge i tih ang? Ka lai kha engtin nge kan han hrilhfiah thei ang? Hei, Isua Krista khan Mathaia bung 24 ah te, Luka bung 21 ah te, Marka ah te khan a lo kal dawn ah khan a lo kal dawn hnaih chhinchhiahna khan zawlnei der tam an ten lo chhuak ang a, Krista ang hian a rawn inchhal te pawh an rawn la awm ang tih. Heng ho hi koh niin an inhre ve a, thu an rawn puang ta. Mahse koh an ni miah lo a ni. Avang chu Pathian thu nena inrem lo. Hrilh lawkna te an rawn sawi a, Pathian thu nena inrem lo puipui te an rawn puang ta. Ih koh ni khan an inhre ve, puang lo thei lo te khan an inchhiar chal thin te ro hei. Mizoramah te pawh kan hriat thin hi. Mahse an thusawi hi pakhat mah kha rawn dik thin lo va maw? Khatiang ang deuh khan nang keini pawh hi koh tih hi fimkhur em em a ngai ta nih chu. Min ko emaw kan tih lai hianin min lo ko chiah lo te kha ni maithei a maw? Kha kha chuvang chuanin min kohna hi kan chian loh chuanin tuna kan zirlaina thurawn min pek chu tawngtaiin dil ro koh in kan ni tak tak em? Koh lo a rawng lo bawl ve vak vak te kha maw? Thil awm thei a ni tlat a chu Setana hi a awm tlat a maw? Setana aw kha Pathian aw maw tih khan Kohhrana buaina siamtu mi Kohhran atanga la pengtu te kha kan lo ni thei ta a ni, Kohhran tichhetu te kha kan ni thei ta maw? Chuvang chuan tunah pawh hian koh nia kan inhriat chuan emaw kan chian lo chuan tunah ngei mai hian Pathian hi dil ila tin eng hna ti turin nge a koh che tih kha kan chian a ngai ta nih chu. Khalai kha a pawimawh. Chennai sawi atang khan rilru a lawm chu chanchin tha thuchah ni lo thu thuchah dang reng reng chu an chhe dawng ni lo che Paula pawh khan a ti tawp mai a ni. Thusawitu tam tak kan lo awm a ni tunah hian khawi kohhranah pawh. Mizoramah phei chuan a tam leh zual a nia. I koh niin evangelist te emaw maw rawngbawltu tha tak tak hei a tam tak kan awm a ni Kristian te ah hian ti teh ang. Chutah chuan Pathian thu Pathian in a koh ni khan an inngai ve ta vek a. Amaherawhchu Paula'n a sawi dan ki takah chuan I i rawn chhanna atang pawh khan Krista chanchin tha nena inmil lo chu a dik lo aw, an thusawi kha sual laka mi ni ti tawp mai ni. Frank tak khan an chhe dawngin awm rawh se Paula hian a ti tawp mai a. Pathian thu Krista thu hemi Bible thu tak nena inmil si lo chuan i an thusawi kha an chhe dawng mite tan thihna kawng a lo ni thei tlat sia a hlauhawm lutuk. Hruaisualna maw? Aw. Chuvang chuanin fimkhur a ngai em em a ni. Chutah chuan keimahni pawh hi Pathianin min kohna zawnah hianin Pathian thu mil taka chanvo kohna talent hi chu min pe vek a ni Pathian chuan. Mitin rinna engemaw chen min pe vek a tih kha rawng buah khan maw? Chumi ah chuanin kan talent neih te hi Pathian ropui nan, Krista ropui nan min kohna hi. Dik takin kan hmang em tih kha a va pawimawh dawn em tih kha ka rilruah a rawn awm Chu mahni theuh kan inbih chian a ngai ta a ni. Koh ni miah si lo kha rawngbawl te kan lo tum ve vak ang a maw? Mahse a result kha chu kehna, chhiatna, darhna maw? Intihvuina te emaw mi ina gospel ngaihnep zawng ten kan lo che thei ta a ni chu. Kha kha sengpui Isua khan min sengpui lo chu. Ti darh tu an nia hmel mah an nei tih kha chuvang chuan a pawimawh ber mai chu hemi nen hian a inrem vek tur kan rawngbawlna kha maw heta thusawi zawng zawng nen khan a inrem tur a ni khatah khan koh kha koh kan ni tih kha kan inhre thei teh tan a ni. Khawp mai. He sawi nuam nghal khawp mai kha an pawl a Pathianin a koh Isua tirhkoh chu tiin amah leh amah kha a insawi thei a insawi thei nih chuan Chutiang i sawi thei tur chuanin ṭan kan lak hle ngai lo. Ni lo a, kan sawi thei lo a, min ko nge ko lo ang tih kan la awm a nih chuanin kha a hlauhawm a ti nih kha, kha kha maw? Khatiang khan awm lo turin min duh e ti he zirlai. Lo ti ve thawr ringawt te kha maw? Ko kan ni tih kha kan inchian a ngai. Chuan Isua kha Paula khan a hre chiang hle ni tih kha chiang bawk a. Chuvang chuanin khatiang taka confi tur khan I kan beih ve hle ngai dawn a ni tih kha tiang lai kan han zir chhuah theih tlat chu a ni ta berin ka hria. Tin Paula kha maw Galatia bu han chhiar chian khan maw Damascus khua a eng in a rawn chhun thluk hnu a Damascus khua khan a va kal ta a mit a del kha maw a mit kha mit varna kha a rawn pe leh a khami hnu khan maw kum thum vel chu Arabia vel ramah va cheng a ni, rawngbawlna a lut nghal lo. Chu chuvang chuan he ih Pathian thu kan lo dawng ta, kan lo piang thar ta maw? Rawngbawlna luh pawp te pawh kha a dik em? Than phawt tur ka la nei em? Tih te hun hi a duh tlat a nia tih nghal pawp pawp hi a ni lo a maw? Pathian thu ah kan chhan phawt a ngai a, kan inchiah hneh phawt a ngai a, ka awm dan hi Pathian thu nena inrem em? A dik em? Tih te kha kan in ngen a ngai ta, kan in en ngun a ngai ta a ni. Chuvang chuan a nia Timothea lehkha thawnah khanin ka nge nge ni ti ta ah khan rawn piang thar hlim hi maw? Kohhran upa hna te pawh hi pek tur a ni lo tih a lo ziak a maw? Kha kha chu than na tur nausen pianghlim ka pawl nga ah te emaw dah nghal ta ringawt ila a dik thei hlei nen maw hei phak tawk zel ang khan kan in thlarau thil ah pawh kan lo in en angai nen kan lo en ve aw piangthar ina hetah phur lutuk na Kohhran upa nih duhna nghal te kha rawn nei ta ringawt se phak a la awm a nih chu. Kan phak tawk zel a, Nungsen pianghlim angin min tehkhin ta maw? Kal kan zir ang a, a tir chuan buhhawp kan eng a, buhhawp hnuah buhchang rum zawi zawiin kan a nei chho ang a, kan zir zel ang a, khatiang khan zawi zawi a then chho kha a ni ta. Thawk leh khatah pianthar avang khanin kum 20, kum 15, Experience ang dinhmun va awh ringawt te kha maw? Khatiang kha a tih theih lo maw? Bible ah pawh Mosia te pawh kha Pathianin a train rei khawp mai a tawh. Kum 40 a train a Kum 40 zen zawn mai kum 80. Paula pawh hi Arabia ah khanin kum thum vel tawngtaiin Pathian tute va zir tha leh a tah chuan a lo let ta rawngbawlna a rawn lut ta a ni. Kha kha a kan sawi lang mai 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 chu maw? Kohna koh ni ah hian fimkhur a ngai. Mumang ringawt te pawh Pathian atang emaw ti a puan darh vak. Hei Mizoramah hian kan ching ang reng a maw? Heng te hi Pathian atangin a ni tak tak em? Ka thupuan tur hi Bible nena inrem em tih te kha kan en tur a nia. Bible nena lo inrem loh chuan engkim mai hi fiah vek lo a lo tih kha maw? Khatiang kha kan chin ang a, bawh huk huk nghal loh leh koh kan ni tih a hai khan kha kha kan sawi fiah leh deuh hlek dawn nih chu. Awle, Thawhṭanni ah chuan ti hian kan hmu a, Atheni ṭangin Korinth khua ah i ni a, Tirhkoh Paula khan Korinth khua a rawng bawlna a ṭan hma khanin Atheni khua khain rawngbawlin lo awm tihna nge ni anga kha kha engtin nge a rawn nih chhoh dan, Korinth khua kha rawn kal direct tawp nge engtin nge Pathian ko nih chhoh dan, eng thil nge thleng chuan Korinth khua ah eng nge a va tih, engtin nge rawng a va bawl ṭan dan, engtin nge a va tih ṭan dan tih kha. Tirhkoh te khan ziak a tikhan han sawi zawm nghal mai la tawh. Bung 70 kha hi a rawn lak avangin maw? Kha tichuanin Paula chu Macedonia maw Makedonia khan rawng an bawl chho ta, kha pawh kha inlarna va mi pakhatin a rawn tir ta, inlarna kha van tel ko a ni eng a, Macedonia va kal turin a ti ta, hmun hran hran kha a tlawh chho ta, tah chuanin hetah Thessalonica ah khan a lo an lo lut ta a ni. Thessalonica ah khanin a luh a helai hi pawimawh deuh mai chu a luhna piah khua va luh reng reng hian synagogue khi a va zawng chhuak ziah a ni. Juda ho ina an biakin kha maw? Tah chuanin chang hnih khan chhia teh bung 70 chang hnih. Tin, Amphipoli khuaah leh Apollonia khua an kal pel a. Thessalonika khua an thleng ta, chutah chuan Judate inkhawmna in a awm a. Tin, Paula chu a dan pangai hnenah a lut a, chawlhni vawithum Pathian lehkha thu tangin khum tak a chhukpuiin. Hei, khatah khanin chawlhni vawithum tih chu kar thum a cham ta a ni ta rawh. Thessalonika ah khanin kha kha Sabbath ni ni piang khan khalaia Juda hote nen khan Pathian thu khan sawi ho thin a ni. A tih dan pangngai angin an ti kher a. Awmzia chu Sabbath apiang khanin synagogue ah Juda ho in Pathian an biakna khan a va kal thin tih kha a tih dan pangngai angin an sawi kher kha. Kha kha ti ta hetah hianin Thessalonica ah hianin ih an lo ngaithla tha ta em em mai a. Tah chuanin a then khanin Paula leh Sila kha Sila khan nia an lo ring ta. Isua Krista thi tho leh a kha Paula khan thiam em em khan an thu khan hril kha. Hetah khan Greek mi tam tak leh hmeichhia society a hmeichhe langsar tak tak pawh kha Kristian an rawn inlet ta a ni. Tah khan Juda ho khan thin kha rim ta i an ngaih thei ta lo va, tah chuanin sawisak khan tum ta i an sawisa ta hial a ni. Jason an tih pa inah phei kha chuanin amah kha an an hnuk chhuak a maw an man a, tah chuanin tah chuanin mipui khan ti an chawk buai ta khang Juda ho ring lo ho khan. Chu tam tak chuan an ring a, Greek mi ho tam tak pawn an ring a, mahse ring lo ho khan khawpui an ti buai ta vek a. Tah chuan Thessalonica atang khan Berea an zuk tlan chhe ta a ni, Paula leh Sila chu. Tah khan khatah pawh khan chang sawm khan chhiar leh teh khawnge an va kal leh. Tin, unaute chuan a zan a zanin Paula leh Sila chu Beroia khuaah an kaltir ta nghal a. Chuta an va thlen chuan Judate inkhawmna inah an lut a. Judate inkhawmna in kha synagogue an ti a maw? Synagogue phutah khan an va lut leh ta ta a ni. Tah chuan Berea ah khan Pathian tun an sawi kha Berea ho kha an pawl hei Bible hian a fak ta. Thessalonica mi ho ai pawn Berea mi ho kha an lo tha ta zawk avang chu Paula thusawi reng reng kha Pathian thu atangin a dik nge dik lo tih khan fiah tak an lo aw an lo en zel a ni a ti ta. Tah khanin hmeichhe zahawm tak tak Greek mi leh mipa pawh tlem lem lo tak mai khan ringtu ah an rawn ring ta an rawn inpe ta. Chutah chuan heta Thessaloniki a Juda ho khan an lo hriat khan heta an rawn tlan phei leh ta. Tah khan buaina khan rawn siam leh ta Beria chuanin tah chuanin chu chu ve leh chuan Paula leh Sila kha a Paula kha an chhuak turin an ti ta. Khatah khan Paula chiah an rawn tir chhuak ta. Timothy leh Sila kha chu an la awm a maw? Paula chiah khan an tir chhuak ta a ni kha. Athens ah khan a lo kal ta a nih chu. Kha ka i zawhna kha ka tah khanin a rawn chhang ang. Athens a lo luhna chhan kha maw amahin a lo lut ta a ni. Midang kha chu Beria khan an la awm. Tah chuan Paula Korinth khua lo thlen leh a cham chhung zawnga a tih chu eng nge ni? Paula khan Athens ah an vak vel ta chu amahin a awm ta. Athens chu Greece capital a nia. Milem biakna nasat zia khan hmu ta nih chu milim lian pui pui khatiang kha kawtah khan mai kawtthlerah khan hung teuh mai an hmu kha tah khanin a rilru kha a buai khawp mai a hrehawm kha tia tah chuanin synagogue ah khan a va kal leh ta. Chu synagogue ah khan a kal leh zel i chang 70 ah khan Athens ah pawh khan an chhiar leh la. Synagogue bawkah khan a va kal leh ta a ni, Juda ho bulah khan chang 70 na kha. Bung 70. Chang 70. Chang 70. Chutichuan inkhawmna inah Judate leh Jentail Pathian ngaihsak te a hnial thin a, dawr hmunah pawh chuta lo awm apiang te chu nitin a hnial bawk thin. Chu dawr hmun tih chu bazar ah Synagogue ah khan an inhnial thin a niang chu thu a khawpa sawi a an an lo kal ang a maw? Tin, kawt lai hei tunlaia mual inkhawm ang deuh khan a au thin a ni. Pathian thupuang khan tikhanin a sawi ta. Chu pawh nitin tah chuanin Khatia tihnaah khanin ih hei Greek Greece ram reng reng chu philosopher kha an tam ta a ni. Philosopher ho chu hei in mi in ngaihtuah mi mi in zir mi thil lo thlen eng nge thil hi a lo awm chhan tih an chhut an chhut a tah khan philosophy hi an rawn ti chhuak a. Khatiang ang ho khan hmingah pawh hei Epicureans an tih leh Stoics tih te kha an nia. Kha ho khan ih Paula khan rawn tawng ta a ni. He pa hi enge mawni a sawi vak vak le? Pathian dang hming te rawn lam a, amah hi enge a Pathian rawn sawi lah Jesus tih te, Isua Krista tih a rawn sawi a, thawhlehna lampang te an sawi a tih khanin hetah Areopagi-ah khanin an hruai phei ta. Sawi leh rawh i thusawi hi. Ih kan ngaithla leh duh a ni. A kan ih thil kan la hriat ngai lo reh thil i rawn sawi an tia chang 21 na khan chhiar teh. Atheni khua mi zawng zawng chu an khua a mikhual awm te pawh an hman chang apiangin thu thar tawh phawt chu sawiin emaw ngaithla talin emaw an awm chawt thin reng a ni. Khatiang kha nuam an tia ni chu thu thar lo ngaihthlak thil thar hriat kha kha An hun awl apiangah khanin khakah an sawi ta tah chuan Paula kha Mars tih tlanga ding khanin Athenians ho kha Athens a cheng khawpui a cheng ho kha thu kha an sawi ta hi chang 23 atanga chang 22 atanga a chang 32 thleng kha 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 lo sawi ta a ni kha kha kan Chhiar seng lo vang a maw? Chang 23 na hi tha ka tia an sawi tel e. Ka len pa in chibai buk a te ka en laiin maicham pakhat a chunga hriat loh Pathian tan tia ziak ka hmu ni. Chuti chuan hre lova chibai in buk thin a kha. Chu mi thu chu ka hrilh cheu a nih hi. Chang 24 pawh. Pathian khawvel leh chunga thil zawng zawng siamtu chu lei leh van lal a nih vangin kut a sak inah te awm lova. Chhiar zel mai rawh. Thil tlachham angin mihring kut a rawn bawl sakin a awm hek lo. Amah ngei chu engkim hnena nunna te, thawkna te leh thil zawng zawng petu a ni zawk e. Tin, lei chung zawng zawng awm turin bul hmun khat vekin hnam tin a siam a, an tan hun bi te ruat a, an awmna ri te pawh an awmna ri te pawh kham sak a, Pathian an zawn a, an dap an dap a, an hmuh mial theih nan. Nimahsela ni chuan min hlat lo theuh si a, amah vangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a. In hla phuah thiam tute emaw pawhin keini pawh a thlah te kan ni si tih a han sawi ang khan. Chutichuan Pathian thlah te kan nih a hnuin Pathian pangti chu rangkachak te, tangkarua te, lung te, mihring themthiam na leh remruatna te na a chher te ang hi em emaw tih kan ring tur a ni lo fe. Chutichuan Pathian in kan hriat loh lai te hai der thin a, nimahsela tunah hian ram tina mi zawng zawng sim tur thu pe ta ni ni a tiang avangin chumi ni ah chuan a mi ruata chu lei a mi fel te tang lei a mi fel te takin a ngaihtuah tir ang. Chu chu Pathianin amah chu mithi zinga ta kai thovin mi zawng zawng hnenah a hriattir tawh a ni tiin. Tin, mithi zinga ta thawh lehna thu chu an hriat ve leh a thenin an nuihsan a, thenin he thu hi hnenah kan la ngaithla leh nge an ti a. Chutichuan Paula chuan zinga ta chhuak ta a, nimahsela mi tute emaw hnenah an tel ta tlat a, an ring ta a. Chung zinga thenkhat chu Areopagi-a mite Dionysia leh hmeichhe pakhata hming Damari leh an hnena midangte nen chuan an ni. Chu a rawn sawi thla ta zar zar a, Pathian kha chu milem bia khan nia, Pathian an thiam an thiam zia chu Paula khan siamtu a awm a ni, hetiang milem in biak mai mai hi a ni lo. Chu siamtu chuan hei thaw te min pe, nunna te min pe a, chu chuan khawvel hi mi zawng zawng hi a siam a an ti a, tuna i chhiar ang zawng zawng an sawi khan tin he khawvel hi ih chungah ro a la rel dawn a, rorelna dikin ro a la rel dawn a, tah chuanin tu pawh chu mi hei chu Pathian ring chu thi thi atan nun la tho leh dawn a ni tih te kha an rilru kha kam ta, tah chuan khata tang khan he kan hre leh kan la ngaithla zel duh e tih khan tah khan Paula'n an kalsan hnuah pawh khan helai hian chang 34 khan thenkhatin tam takin an ring lo a mahse thenkhatin an ring a, a ringtute thenkhat lar mi lar deuh pawh an hming a rawn sawi lan ta hi maw? A ringtu chu tah kha an sawi chhuah Pathian thu hi a thlawn lo a ni. Sawi chhuah a nih reng reng chuan ring tawk khan lo awm ta zel a ni. Kha khanin a kai tawi viauin ka hria a, a then khua a. A rawngbawlna chu maw? A then khua rawn kal kha tum pawh a ni lo, buaina a awm avang khan amah chiah kha a rawn chhuk ta a ni chu. A kalna apiangah khan remchang kha a zawng a ni ringawt mai a ni chu. Tah chuanin ih hei kan zirlai hian a rawn sawi dan chuanin ih. Paula hian a thiante na chu a rawn a thiante khan kalsan thin. A thiante kha te nena nan inhmuh leh hma kha hun awl reng rengah khanin Isua Krista kha synagogue-ah Juda deuh inkhawmna inah a nih loh leh bazar-ah te Areopagi an tih tlangah te khangah khanin Isua Krista chanchin sawi khan a hun zawng zawng kha a hmang a nih chu, remchang kha dap reng a nih chu. Chutiang ang mi a nih chu Paula chu maw? Tah khanin hei a rawn ziak chuan a tum lawkna kha ni miah lo mahse ih a tum hnih zinna khanin khami Korinth kha an tlawh ta kha a ni ta. Luka sawi dan chuan Kha khawpuiah khan kum khat leh chanve lai a awm an ti a. A tum lawk pawh ni lovin Isua Krista chanchin kha sawi a chak em avang remchang a zawn reng avang zawk khan kum khat leh chanve kha an cham tihna a nih chuan a bei tak tak tih kha chiang khawp mai tah khan maw. Tah khanin enge an ei leh an bar tak ang? Paula khan thian kha siam ta tih tute nge nen nei kha Aquila leh Priscilla te kha a mi te kha puan zar siam thiam khan lo nia khatiang siam a ei zawng khan lo nia Rome ah khan an cheng thin a mahse Rome a cheng thei lo khan Kaisara khan a hnawt chhuak a hetah an rawn Korinth ah an rawn tlan chhia a. An intawng fuh leh chiah An bawk a intawng tira. fuh leh a. Paula kha puan zar siam thiam kha lo ni ta. Chu Paula pawh kha tuma tan phur rit ni a duh lo a ni. Amah kha inchawm ve thei ta tah khan kum khat leh chen ve lai tah khan cheng khan an puan zar siam khan hralh a niang a maw? Kha kha tin ih chu. Bible hian thawk lo chuan ei pawh ei suh se lo tih hi hna khan thawk a, hun awl zawng zawng ah Pathian thu an sawi ta a nih chu. Chu bakah khan i chinchang kan rawn chhiar dan dan ah khanin Juda ho hnenah khan a kal hmasa zel a ni. Mahse an inkhawmna in synagogue ah va lut ziah a, tin Sabbath apiangah a tih dan pangngai angin a tih kha ni chin kan chang chhiar ah pawh khan kha kha Isua ina tirhkoh te thil tih bung khat chang riat ah khan engtin nge lo tih? Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu inchung a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari khaw tinah te kawl kil thleng pawhin ka thuhretu in ni ang, a ti a. Chu Juda ho nen ang hmasa ber maw? A darh chhuak ta, a tawpah chuan kawl kil thlengin a ti ta a ni. Kha kha Paula pawn a kha kha zui che zel a ni. Synagogue a pan zel chhan. Synagogue a pan zel na chhan Juda pawh te kha Juda hnenah te ho chanchin kha. tha Isua kha an lo rin zel, an lo rin theihna tur khan a Kha tih khan hmasa ring zel. ta reng a, an vai chuan an ring lo ang a, tlem azawng khan an lo ring zel a. Korinth hawn khat bung hnih chang nia a lo sawi kha maw? Hetah pawh rawn lan kha Korinth. Isua Krista amah ngei khen ve awm a thu chauh lo chu engmah reng hriat ka tum loh kha. A rawn, kha kha rawn rawn chhuahpui a ni. Kha kha. a rawn a rawn ti chat chat zel a ni he ropui a ti ro. Tlai hi kan chhiar leh a ni aw. Paul-a'n chanchin tha hrilhna tur remchang awm apiang hmang tangkai a, Atheni khawpui leh Korinth khawpuia hna a thawh dan atang zirlai zir chhuah theih kan neih chu eng nge ni? a rawn ti a ni. Midangte hnena Isua chanchin hrilh theihna remchang hrang hrangte kha ngaihtuah la, chungte chu engtin nge i hman tangkai thin? a ti a ni. Paula kha chanchin hra midangte hnena hrilh dan tur kha a va han ngaihtuah nasa em rawh, a hun zawng. Khami rawn tihtirtu ka maw keimah nunah chuan piantharna a ni. Piantharna hian midang hrilh chakna hi a rawn keng tel tlat a maw? Piantharna dik tak kan neih chuan maw kan hriat leh kan hmuh te kha sawi lo thei lo in kan awm tlat. Kha khan piantharna nen a rawn ken tel avang khan keini pawh helaia i zawnah khan engtin nge kan tih ve thei ang? Piantharna tel lo chuanin Tla mual inkhawm te kan va ti ringawt thei dawn em ni? Khawiah maw thusawina tur kan zawng kan zawng dawn em ni? A teh lo, sawm kan nghak ang tiraw? Min sawm pawn kimki deuhin kan hnar emaw, mawhphurhna min rawn pek pawn kan duh lem lo ang. Midang zawk ah kei chu ka thiam lo, kei chu ka zak. Chu khang atang khan mahni thlarau nuna inteh theih ta a ni. Kan hreh deuh leh lek a, kan la zam hi chuan kan la piang thar tawk lo a ni. Pian thar kha chuan khami chhungrila thil a rawn thawh kha chuan maw remchang kha a zawnin kan zawng ta a nih chu. Miin ka thusawi atang hian Isuan lo hriat phah mahna, chanchin tha hi a darh zau thei mahna tih ka rilru khan a awm ta. Chu Rani ka insawi thei pawh ni lo che maw ka tawn hriat atang chuan keima experience atang chuan ka ip te pawh hian hei Pathian thu sem tur mi pek tur hi ka ak reng a, remchang ka zawng ta, tuin nge chhiar duh ang, tu hi nge ka pek ang tih kha ka ak ka ak deuh reng a ni. Khatiang khan rilru a khah chuan maw khami kha kan zawng reng a nih chu mak lutuk. Rilru khat liam chu kan sawi nge nge thin lo tawh. Aw kha kha rilru a awm a Pathian thu kan sawi thei lo pawn sem tal emaw tian kan han thu khawm ta kan han tih tih nah khan Pathian thu a luhpui kha kan zawng ta maw khang kha. Khatiang ang khan hemi zawhna kha chu kha khan a chhang thei le. Khatiang kha kan neih loh chuan a thei loh. Pathian tu hun remchang pawh kan zawng kan zawng lo reng reng. Hun remchang rawn awm pawh kha kan put ru zawk a ni. Pumpel kan tum. Chanvo min pek te pawh kha lo hnar hnar kan tum ta maw. Kha kha kan thlarau dinhmun a la dik lo tihna a ni. Chu tak chu pawimawh khawp mai. Hei kan ngaihdanah chuan. A, Pastor va nih phawt te, Evangelist va nih phawt te, Kohhran hruaitu va nih phawt te, lei preacher aw license neih te kha kan lo tum thin ni lovin kan hnathawhna hmun, kan zirna hmun, kan thil tihna kawng tin reng khan remchang a awm vek zawk. A mi hman thiam a kha a pawimawh zawk tih lai kha kan zir chhuah atan a pawimawh hle mai tiraw tih lai kha lo ngaithla tu te pawn. Tichuanin Thawhlehni ah kha kan han kai chho leng a. Korin khawpui khawpui tih ni mahse khawpui ti khawpui tu chu tute nge tih chuan a mipui a cheng a te kha a ni. Chu khawpui a cheng te chu eng ang mi nge an ni tih kha tiang lai min rawn zirtir chho chu tum leh a ni ta. Chuta chutah chuan eng nge kan zir chhuah theih awm a, rawngbâwl turin khawpuiah chuan eng nge kan va ti ang, engtin nge rawngbâwlna bul kan va ṭan ang tih kha Han sawi chho leh nghal tur chu ni ta. Hian sawi hawng leh nghal mai la tawh a. Sawi hawng leh chho nghal mai la. He khawpui, Korin khawpui kha ni chuan i keu hawnna pawh khanin mi a hausa a, lawng chawlhna hmun a ni a, sumdawnna pawh a nasa a, mi vei vak maw a rawn lawng a rawn chuang lut chhuak leh khawvel dang nena inpawhna, inkalpawhna hmun lian kha a lo ni ta. Kha vang khan hmanlai hun lai kha chuan kum sanghnih vel kal ta te kha chuan hmun ropui tak a lo nia. Hei kan zirlaiah pawh hian Rom khanin a rawn run a, BC 146 khan a rawn ti chhe vek a Rom sorkar khan. Mahse Rom Kaisara Julius Kaisara khanin BC 44 kum za vel hnu khan A rawn sa tha leh a, mahse colony an rawn awp ta nih chu maw he Korin khawpui hi. Kha kha nia tuna thuthlung thara he Korinth hi Rome hnuaiah a lo awm ta nih chu khawpui lian tak a lo ni ta. Tah chuanin Greece ho Greek ho nen khan an in el a ni ih hausakna lamah tin kawng tam takah khan an lo in el ta thiamna lamah te mithiam engzah nge awm mi zei leh thil hmu chhuak thiam maw tah khanin Greek ho nen khan an lo in el nasa mai a. Tin, Korinth khawpui khanin lawngchawlhna pahnih a nei a tia nih chu. Lawngchawlhna chu chu hmanlai chuanin thlawhtheihna te kha a la awm lo va. Sumdawnna aw ber kha a lo nih chu. Hei hi Paula'n a va thlan na chhan pawh a pawimawhna leh khami a A kha khaw awmna kha maw? Chanchin tha theh darh nan remchang a awm nasa tih a hmu a ni tih Pi Huaiti pawh hianin Sketches from the Life of Paul tih phek sawmkua pakua hianin a lo ziak a nih chu. Hemi khua atang hian chanchin tha nasa takin theh darh thei a ni tih kha Paul-a khan Thlarau Thianghlimin kaihhruaina aniang chu a rawn hmu ta. Tah chuan Korinth kha a rawn thlang ta chat reng a ni. Tichuan, chu bakah Paula pawh tan pawh khanin mahni inchawm a awl ta a ni. Khua leh tui khan lo hausa a, a thil a thiam kut thiam kha a themthiam puan aw puan puan in kaih kha a thiam a, khang a thil siam kha a hralh thei bawk a. Tah khan tuma chawm ngai lo khan amah leh amah inchawm thei ta a ni. Mahse chu. Khawpui reng rengah chuanin sakhaw chi mit tin reng lo luh chhuah nan nia sakhaw lamah pawh khan chi tin reng sakhaw chi tin reng kha a lo awm a ni tih chu Korinth thawnkhat bungriat changah khan a lo awm ta maw? Avang khatah khanin kha Pathian tam tak an nei ta a ni. Korinth ah khan an Pathian neih chu Apollo tih te, Athena tih te, Aphrodite tih te heng hi an lar zual a. Tin, Aigupta pathian Serapis an tih te, Isis an tih te, khang ho milim kha, khang ho pathian lim kha Korinth ah khan a awm teuh a nih chu. Kha kha chumi avang chuan sakhua chi tin reng inchawhpawlhna hmun a ni ta. Khatiang angah khanin sakhuana dik lo hian maw hurna hi a rawn keng tel tlat. Khatah khan hurna kha a nasa ta em em mai a. Strabo an ti hei Greek geography lampang thiam leh mihring chanchin ziak thiam hianin a lo sawi a. Aphrodite ih temple Corinth ah phei chuanin chibai an va buk naah khanin nawhchi zuar hmeichhia sangkhat an awm a tia ni chu. Khatiang Aphrodite hi sex a sex lama an pathian nu nia chakna rawn ti chhuak tu maw khami kha nu kha an va biak khan Chak nan ti chhuak ta, an chakna hrik tlak nan khan hmeichhe inzuar sangkhat chuang an awm a nih chu. Ramhuai biakna reng rengah hian maw ramhuai a rawn tel tawh chuan hurna a rawn tel ngei ngei a ni. Tuna hei sawi kai chho ta mai la, Freemason kan tih thin secret society lian ber khawvelah maw tah pawh hian heng member ho hi maw sex lamah chuanin an sang lutuk, nasa lutuk. Mahni leh mahni mipat pui, mipa mipa, Mipa mipa, hmeichhia pawh, naupang pawh, ran te pawh, ran pawh an ti tel vek. Ang zawng zawng kha a nasa lutuk ramhuai biakna ah khan. Chuvang chuanin ih hmanlai ih sakhuana ah hianin hemi nawhchi zuarna hi a rawn keng tel tlat tih hi chu Hai rual a ni lo va maw? Han sawi ta mai mai ila, Samuela pakhatna bung nih chang 22 kha inchhiar teh ang u. Israel fate zingah pawh khanin a lo awm tlat mai ni chu. Sakhaw biakna hmunah nawhchi zuar an tam zia. Nawhchi zuar kha. Khang lai an awm chuanin dawrtu khan awm tih kha chiang ta lutuk a maw? Samuela Pakhatna bung hnih chang 22 ah khan Pathian lungawi lo lutuk kha Pathian a rawn tawng a ni. Elia chu a lo tar ta hle mai a, Israel mite zawng zawng chunga fate thil tih zawng zawng leh inbiakna puan inkawngka bula rawngbawltu hmeichhia te an lo mutpui thin thu te a lo hria a. Kha kha Bible pawn zep loin a lo sawi ta ni chu. Temple ah nih chu hmeichhia an lo mutpui chu. Tah khan nawhchi zuar kha an tam em em mai ni chu Pathian biakna hmunah Israel ram ngeiah pawh maw. Chu chu chuvang chuan hei Korinth khawpui lian tak maiah chutiang chu a lo awm a kha kha a buaithlak ta em em a ni tih chu a lo lang ta Kristian thar tan pawn Kristian Isua chanchin an han hre ta an han piang thar ta mahse an nun lo kalphung tam tak kha thlah a lo ngai ta hetah hianin Korinth lehkha thawnna pawh hian Paula pawh hian hei hi a rawn sawi ta sak sak a nih kha maw ringtu thar te zingah pawh khan sawi kha a lo awm ta tlat mai ni. Milem biakna leh khami hur sualna kha an nitin nuna an lo paltlang kha ni vang khan chuvang chuan Korinth thawn khatah leh Korinth thawn hniah hianin sawi tam a lo ni ta reng a ni. Paula hian a lo ziak tam ta reng a ni. Hei thu hre turin awm, Isua Krista thu hre turin awm ni tur kha chuan khatiang lakah an fihlim lo tih kha Paula khan a hre chiang si a. Paula'n hmangaih takin lehkha a thawn ni tih thumna hruai tur khan kan chhiar a. Tah pawhin hei zawhna hi kan chhiar ange aw. Paula hian milem be mite leh mipat hmeichhiatna hman khawng kawnga thiang zau tak tak te chenna khawpui Korinth ah chanchin tha hril hna a thawk a ni a. A hau tak hle ang tih pawh a rinawm. Kan tunlai khawvel nun danah hian chanchin tha hril darhna tur dal thei eng thil te nge awm? Chungte chu eng nge? Engtin nge kan hneh ang? Korinth khawpui nun leh kan tunlai khawpui nun hian danglamna a nei em? A nei a nih chuan engtin nge, engtiang taka danglam nasa nge ni ang? A ti a. Kan tunlai khawvel kan Zoram ti teh ang maw? Kan Zoramah pawh hian hei inzuar tak tak te an awm a, Korinth khua nen hi chuan kan danglam tawh meuh lo hian a hriat a ni. Tiang hi ringtu ni si hian mipat hmeichhiatna lamah te ih mahni mimal theuh han en chian han bih chian phei chuanin mahni mobile phone atang phone atang hian maw phurna kawngah hian ringtu ni si hi kan van Tu nasa dawn em tih hi rilru a awm a, kan danglam dawn em mi tih kha. Danglamna a awm tawh lo ang. Aw, helai hian a rawn zawt a. I youtube velah hianin an rawn tih chhuah thin hi zana hmeichhe vak chhuak ah chuan hmeichhe vak chhuak hmeichhe chauh pawn lo ni tawh lo mipa inzuar pawh Aizawl khawpuiah pawh hian an awm an ti ta tlat mai a. Mahna youtube show ka enah khanin Mali show an tiin ka hria. Mali show ah khan mipa inzuar hi zanga ai tam an awm an ti tlat Aizawl khawpuiah. Sang chuang an ni tawh. Sang chuang an ni tawh ang. Chuvang chuan Korin nen te chuanin a intluk reng tawh ang chu. Tluk reng tawh ang tawng. Umm a zia lo lutuk. Khatiang khatiang lai sawi lai thil pawi thei awm deuh chu kha khami hun lai pawn Greek mi chanchin ziaktu kha Strabo khan i Khatiang nga thil tih chiang kha sangkhat chuang an awm tih a an sawi khan awih lo pawh khan awm ve tlat nia, a awih awm loh an lo ti ve tho a. Chutiang ang chiah chu han khawvel nun sawi tam tak tu hian chutiang em em in a dawn a mi ti pawl hian awm ve leh tho tih chu khang te nen khan eng nge danglamna ni ta ang, danglamna vak awm lo ang tawh lo. Tunlai khawvel kan tunlai khawvel nen chuan a danglam tawh lo. Chu ai chuan lo nasa zawk mai thei ni tawh. Tunah hian a luar zawk mai thei tawh na zawk a na. Vang chu kum sak kum zabi tam tak a lo ral ta suah suahna kan tang chho zel si a. Chu tak chu tialai Korinna kan han zir chhoh than chan chhan te pawh hi ni anga Korin kha kha khawpui lian tak sumdawnna hmunpui engkim awmna hmun a ni tih kan han zir chhoh khan hei i ramri ah hianin kan sum leh pai a tam engkim hi a leng a nih chu khaw pakhat ram pakhat phei chuan an sawi a Pathian chauh awm lo engkim a awm an ti mai a Pathian chauh awm lo kha khatiang ang khawpui an Tawng dan te atang khan maw? Mahni chu thil kan en a maw a tak tak nge fake a ni tih pawh an hre lo youtube ah youtube ah nge khawi post ah nge mai khan China ramah chuan hei a sawi mawi lo pawh ni lo turah ngai la min lo hrethiam se. Sex shop an ti khatiang ang chi kha a toys khan zuar nge eng ber nge zawrh pawh hriat tawh lo khatiang kha a awm tawh a nih chu maw. China ram chu ni lo hei Europe ah hei Europe te hi kan zuk fang tawh maw dawr ah an zuar lang te khu englo phei chu then Holland phei chu maw ih kawtthler pakhat kha a awm a kan va kal a maw ih nawhchi zuar ho kha Hei glass hnungah khan an ding ta khan an ding tlar vek a glass cubicle zelah khan te hian an dah tah khanin ruak deuh tawh khanin an inchei a maw tah khanin va dawr tur khan va thlan a ngai ta khatiang khanin an ding a khatiang a inzuar te kha pawh langsar lutukin an inzuar alawm tin. Thil dang zawng zawng pawh kha a langsarin an zuar vek. Langsarin China ram chauh a ni lo. Then chu Holland a nia. Paris khawpui phei chu Paris khawpui a kawtthler pakhat phei chu Christian te tan chuan kal ngam chi pawh a ni lo. Engmah kha zep kha a awm tawh lo, lang vek kha a ni tawh mai. Khatiang te kha a awm. Chu tak chu ni khawpui khatia tir ko pawl ang khawpui an thlan chhan khan te kan en pawh hian khawpui suk thlek hi chu mi zawng zawng suk thlek a lo ni ta mai thin a. Chutah chiah chuanin he Korin khua khawpuiah hianin tir ko pawl an chanchin tha e puang darh thei an lo pawm thei nih chuan khawpui suk thlek chu min mipui tam tak suk thlek ni nghal dawn tih hriat avang hian a va bei lui ve hi chu a ni ve ang tih hi chu rin theih ta rawh tih ang a pawh maw. Mahse hlawhtling ta reng a hei tlem tuna kan chhiar khan engemaw zat khan an ring ta maw. Nilai ni ah khan. Aw nilai aw nilai ni. He khawpuiah hian mi tam mi tam tak ka nei si a a rawn ti a kha kha. Kha ka pawl a kha lawk Tirhkohte thiltih bung 18 chang rawk ah khan. Nimahsela an do an do dal a an sawtin Paula'n a pua a puan a thing a an hnenah In thihna maw chu nangmahniin phur ang che u, kei zawng ka hul a ni e, tuna chinah Jentail te hnenah ka kal ang a ti a. Juda ho hnenah te chu an lo an lo an lo do dal a, amah khan sawi chhia a, ni pawn kha in thisen chu in thisen mawh chu nangmahniin phur ro kei chu ka fihlim e tiin Jentail te hnenah ka kal ang a ti ta. Khatah khanin I Paula kha beidawng ta, kal daih kha duh ta a ni, chhuahsan daih kha duh a. Mahse, inlarna kha zanah Pathianin a rawn pe ta maw? Chang kua leh chang sawm khan chhiar teh aw. A chang sarih atanga chang sawm khan chhiar teh hei. Synagogue-a mi an hotupa kha rawn piang thar ta hlauh mai a. Chang sarih khan synagogue-a mi a lo piang thar ta hlauh mai a, an hotupa kha a ni bawk sia. Kha khan a ti phur cho leh tho a. Tin, chu Justus tih leh Crispus tih te kha an lo piang thar ta. Khami avang khan Korinth a cheng tam tak khan an rin ve leh phah ta a ni. Chu mi lian te, mi thil ti thei leh mi ropui deuh ina an lo pawm hi chuan mi pawhin e heng ho hian an lo pawm a nih chuan dik ang tih lo ti ve thei zui ve kha a lo awl ta. Mahse, dodaltu kha nei nasa tah khan hetah hian hlau suh a rawn ti ta a ni chu Pathianin changkua leh changsawm khan chhiar teh aw. Tin, zanah Lalpan Paula hnenah chuan mumang angin, Hlau suh la ngawi lovin thu sawi zel rawh, kei i hnenah ka awm alawm, tina tur chein tu mai chungah kut an thlak lo vang, he khuaah hian mi tam tak, mi tam tak ka nei si a, a ti a. Chu Paula mu hriat miah loh khan Pathianin a rawn pui ta, mi tam tak ka nei a rawn ti ta a nih chu. Chu a thu hril reng reng kha lo thlawn lo. Khami avang khan kum khat leh chanve awm phah ta a nih chu. Mi tam tak ka nei a tih avang khan a lo phur ta maw. Ama lo thlir dan chuan an lo Jentail te hnenah ka kal ang, in thisen chu nangmahni in phur maw phur tawh ro an tih kha Pathian kha a rawn Pathian kha a rawn inrawlh ta. Mi tam tak ka nei a rawn ti ta a nih chu. Chuanin a rawn phur chho leh ta, tah chuanin hei khata helaia kan zirlaina rawn sawi lai tha ka ti em em mai chu. Pawla kha an hrehawm a ti a, a la va, an lo do tal a, a lungawi lo va, chu chhuah chhuahsan a tum lai khan. Pathian thu hengte hi a rawn thleng dik ta a ni. Ka ka atanga ka thu chhuak chu engmah tih nei lovin ka hnenah a lo let leh lovang tiin a lo sawi a lo sawi tawh si a, kha kha thleng dik chiah a ni. A hnathawh tur kha a rawn thawk a, a rawn ti ta, ringtu kha Korinth ah khan an rawn piang ta teuh mai a nih chu maw? Tah chuanin Tet a chang riat ah phei chuanin Anni chauh ni lovin Korinth khua mi tam tak pawhin Paula thuhril hi ringin baptisma an lo chang ta bawk a. Chu khawpui hi rawngbâwl nana hahthlâk awm, bei a har awm tih laiin Korinth-ah pawh hei mi tam takin a ti ta a ni. Chu Paula pawh lungawi hliah hliang chu tin Pathianin mi tam tak ka nei a rawn tih kha maw? A rawn hrilh, a rawn nun nghet leh ta chiah mai. A chhiahhlawh rinawm tak chu a rawn fuih a, tin a hmuh a mit hmuh ngeiah khanin rah a seng kha a hmuh tir a nih chu. Chuan Paula kha a lo phur thar leh ta, tah chuanin Paula pawh khan rawngbâwl kha a chhunzawm ta zel a ni. Aw, Isaia bung 41 chang sawm hi chu han chhiar hrim inchhiar teh ang e. Hlau suh u, kei in hnenah ka awm si a, mangang suh u, kei in kei in Pathian ka ni si a, ka ti chak ang che u a, a ni ka tanpui ang che u, ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u. Heng thutiam te hi a hlu em? Rawngbawltute zawng zawng chuan heng thutiamah hian kan inhma ngai ta a ni. Dodalna kha a rawn awm dawn. Dodalna chu tun nge min rawn pe Setana leh Paul te. Setana'n mihringte hmangin min rawn bei. Min bei mek a, min bei reng dawn. Mahse, khang thutiam khan kan inhnem a ngai a ni. Khang thutiam kha keimahni tana ziah thlak a ni. Tah pawh kan zawhna a rawn nei ta chiah reng a. A thutiam ropui tak hlau chu ka ti chak ang cheu a, ka tanpui ang cheu ang a, ka felna kut ding laiin ka chelh reng ang cheu. Min titu Pathian kan nei a, chu thutiam te chuan engtin nge i nunah a tha zawngin nghawng a neih ve? A rawn tia zawhna a rawn siam a. Kan inngaihtuah vek ang a, nghawng a nei ngei ngei tur a ni. Khang thutiam khan nghawng a nei lo chuan a thutiam kha kan ring lo tihna a ni ta mai a ni. A thutiam kan ring lo chuan mi van dawi ber kan ni mai. Pathian chuan a thutiam a tihhlawhtlin lo nei ngai lo va. Hei hi min tiam a, a ti hlawhtling ngei dawn a ni. A ti hlawhtling, Paula nunah pawh a ti hlawhtling a, keimahni nunah pawh a ti hlawhtling zel dawn. Pawimawh tak em. Mihringin kan thlirna atang chuanin he Paula pawh kha dodalna Juda ten an han dodal a sawi chhia a, a rawngbawlna te pawh kha hei kan zirlaiin a rawn sawiah chuanin ih ti hming chhe zawngin an deu sawh a tih a ni. Tichuan Paula pawh khan Isua'n a lo zirtir ang khan in ke pha ta in lei vut te kha thing thla ula tih ang deuh khan a puan a thing a, ih Jentail te hnenah ka kal tawh dawn te pawh ti hial a ni, beidawng ve ang rum a. Mak chu dodalna ber kha Pathian hnam thlan ho khan ni ta tlat zel a ni chu Israel fate khan a mak tero. Chu chu min ngaihtuah tir chu khawvel tawp dawnah pawhin hei thutak kan han sawi ta, thutak lar lem lo, eh pawm awl lem lo. Hemi rawn do dal tur hi Kristian vek kan ni dawn a ni. Kristian vek kutah kan tuar dawn. Hmanlai pawh a lo ni tawh a, hmanlaia thil thleng kha thuhriltu chuan a rawn thleng leh dawn a lo ti reng a maw? I Kristian vekin Kristian min ti duh dang, Vai te, Muslim te atangin tih duh dan a lo thleng lo ang a tawp a tawpah chuan. He khawpuiah hian mi tam tak ka nei sia tih lai kha pawimawh em em a kan zir chhuah tan pawn tirhkoh pawn pawn khawpuiah rawn a bawl a, misual tam tak karah khan mi fel pahnih khat an lo awm kha Pathian chuan zawng chhuak turin mi te keini pawh hi zawng chhuak tur min ti ni. Tuna kan rawngbawlna atang te pawh hian mi tam tak hemi lo ngaithlatu hei Mizo zingah pawh maw Isua Krista rawn pawm rawn pawm nan lo hmang thei se maw Mizoramah pawh hian Pathianin mi tam tak a nei a Kristian kan lo ni bawk sia maw Kristian hnam ang e Kristian kan nih avangin a nei ngei ngei ang. Chutah chuanin Ningania kha kan han kai chuan Korin khua a tirhkoh pawl an lehkha thawn khan thawn chhan chu nei ngei dawn mai a, a chiang reng a. Khami a thawn chhan kha engtin nge kan hriat thei ang? Chumi kan hriatna chuan keimahni hi engtin nge min tanpui thei ang tih lai kha kan han sawi chho leh tur chu a ni ta. Han sawi zau leh nghal. Kan chhiar seng lo vang a maw tam em a tiraw? Korinthon khat bung khat chang 11 atanga 13, Korinthon khat bung li chang 14, Korinthon khat bung nga chang 11, Korinthon khat bung sarih chang khat, Korinthon khat bung 14 chang 37 leh chang 40, Korinthon hnih bung khat chang 12, Korinthon hnih bung hnih chang kua, Korinthon hnih bung 11 chang thum, Korinthon hnih bung 13 chang sawm. Heng te chhiar la tia kan chhiar seng lo vanga heng zawng zawngah hianin Paula hianin Korinth-a buaina kha a ziah chhan a ni tih kha heng hi hei vang hian lehkha ka rawn thawn chu a ni tih kha a lo sawi chho ta a ni. Khata an buaina ber kha chu Chloe te chhungkua atang khanin a lo hre ta. Tin, a lehkha thawn, Korinth thawn khat a ziah hian Ephesi a awm a ni Paula kha. Ephesi atangin lehkha va thawn ta, Chloe te chhungkuain an rawn hrilh ta. Korinth ah khan Kohhran ah khan thil kha a tha lo tih kha an rawn hrilh ta a ni. Tah chuanin chunga an buaina chu darhna maw inthen hranna, mipat hmeichhiat hmansualna, tin ring thar te court ah an inkhing leh nawhchi zuarna kha kha an lo buaipui ta a ni. Tah chuanin Korinthon khat bung sarih chang khatah phei chuanin a rawn a tawngkam atang hian in buaina chungchang tih kha a sawi ta a ni. Kha kha bung sarih ah khanin a sawi ta char char a ni. Chung chu buaina kha an a rawn hre ta. An buaina ber chu inneih chungchang, inthen leh chungchang, nupui pasal nei lova awm chungchang hei Roman Catholic ho in father an lo nei a, sisters te an lo nei ang maw, brothers, brothers, fathers, sisters, mothers an nei ang, nupui pasal innei lova Pathian rawngbâwl te, tin milem hmaa Chaw hlan ei thiang nge ei thiang lo tih te, tin Pathian chibai kan buk huna hun laia engtin nge kan awm dan tur tih te, thlarau thil pek te leh thawhlehna chungchanga hriatthiamna dik lo te kha heng zawng zawng hi Paula hian a rawn sawi ta a ni. Korinth khua a kohhran khan harsatna tam tak kha an lo tawk a, tin an la puitling bawk si lo. Kum khat leh chanve a awmpui a, kum khat leh chanve chhung kha chuanin an la puitling hman lo tih kha a hriat ta bawk si. Chuvang chuan keini pawh kan kohhranah hianin kan lawinaah hianin harsatna tam tak a awm mai thei a ni. Mahse kan zirlai chuan chung ai chuan hmanlaia Korinth Kohhrana harsatna kha hluar zawk ang e te a nih chu. Tuna kan harsatna ai chuan. Engpawh ni se Paula lehkha thawn hmasa Korinth thawn khat a ziahna hi keimahni hun nen a inrem em em a ni. An tuna ka rawn sawi chhuah diat diat ho kha Kohhran tinah Kristian Kohhran tinah hian a awm vek a ni tiraw? Chuvang chuanin heta he lehkha a a lo sawi hi keimahni tan chuanin zir tlak ber leh thuk ber leh thil ti thei ber leh hausa ber a ni ta a nih chu. Kha kha Ellen White hian Tirhkohte thil tih phek 301 ah khan a lo sawi ta a nih chu. Tin, hei zir zir chiang leh zual Bible student ho then khan ngaihdan chuan Paula hian Korinth ho nen an lehkha thawn hi tum thum emaw tum li emaw ziak angin a tawngkam atang hian an han ngaih an han a hriat theih deuh e an tia. A then erawh chuanin a. A lehkha thawn mek a kha a sawina alawm tih te pawhin an sawi a, mahse lehkha thawn pakhat pathum a nih chuanin pakhat hi chu a bo tawh a ni. Chu chu Korinth thawn khat bung nga changkua a a sawi hei chu hmuh turin a lo awm ta lo a. Korinth thawn hnih a ziah hma a lehkha thawn pakhat a sawi nat takin ka ziak a rawn tih kha maw? Kha pawh kha lo a awm a nih chuan a hmuh turin a awm ta lo a ni. Chu mahse then chuan a Korinth thawn khata a ziah kha lo awm mawle sawi te pawh an tia a, a lehkha ziah thenkhat kha chu Korinth thawn hnih ah pawh la lang alawm tih te pawh ngai an awm tho. Korinth thawn hnih atang hianin khatiang ang khawpa sualna lo awm leh ringtu thar te zingah an thlah theih loh na chhan pakhat hi culture vang hian a chin than. Hei hnam hian hnam zia kan lo nei a, chin than kan lo nei hi maw? Kha kha anmahni hual vel kha a ni bawk si, khami culture ah khan an zuk cheng bawk si, kha kha an buaina a ni ta a ni. An culture ah khanin inelna te kha an lo ngai pawimawh a, thuneihna te kha an ngaisang a, hausakna kha an hlut em em bawk a ni. Chu chu chutiang chu keimahni pawh kan la ni tho lo maw? Tho e. Ni e. Ka lai keimahni Mizoram ringawt pawh lo ngaihtuah ta la, kan kohhran theuhah hian chuvang chuan Paula hianin Krista ngaihven, Krista a kan mit a fuk a, khami ngaihven culture ah hian i awm zawk ang u a tihna ang a ni chu. Engkim mai hi gospel chanchin tha tarmit atangin en ta vek ila maw? Chuti lo chuanin kan buai dawn reng reng a ni chu. Gospel tarmit atanga kan en lo chuanin harsatna kan nei ve dawn. An harsatna tawng zawng zawng kha kan tawk chho ve vek dawn, kan tlu ang. Khatiang laia hetiang laia kan sawi tak ka ka mit ka rilru lo la em em tu chu Korinth thawn hina zia hma pawh khan mithiam te chuan a a lehkha thawn kha thinrim lehkha kha thinrim aw na taka zia tih kha thinrim lehkha an han ti ta hial a a thuziak kha a hriam hreih hrawih dawn hle mai tih kha a chiang hle a ni chu chuvang chuan Tunlai kan thuchah pawh hi ah chuan a hriam an sawi kan thuzep vak loin kan sawi pawp pawp tawh mai lo ang tela. A hriam hreih hrawih hi ngai tawh hle mai chuvang chuanin a na hi kan lo ti nih chuan kan insiam that a ngai a ni tih te pawh kha kan ngaihtuah thiam a ngai hle mai mi zirlai atang pawh hian maw. Gospel chanchin tha tar mit tih kha pawimawh ka ti khawp mai michina ti chhawng rawn sawi kha maw. Heng thil hreng hrang hrang hi Chanchin tha a lei berah chuan Isua, Isua duhdan anga kan thlir kha ngai a rawn tihna ah khan ka ngai deuh a. Chuan tah hianin ah Korinth thawn hnih bung hnih chang li kha chhiar leh la, he thu hian Paula'n Korinth khua mite a ngaihsak zia engtin nge min hrilh a ti a. Midangte ngaihsak chu sawi loh, an lakah rilru tha lo tak kan lo pu zawk reng lo maw tih kha rawn sawi a ni. Chutah heta chhiar tura rawn tih hi kan chhiar ang emaw Korinth thawn hnih bung aw bung hnih chang li mittui tam tak tla chungin thinlung hrehawm leh thlaphang em em a ka ziah a nih hi a nih kha ka ziak a nih kha chu chu tih lungngaih a inawmna tur a ni lova inchunga Hmangaihna nasa leh zual ka neih hi inhriat theih zawkna turin a ni a ti a ni. Mittui tla zawih chu mipa te phei chu mittui tla zawih chu hian han tih phei chu mipa hian chak mai mai lo nia maw? Rilru hah mang ang mittui tla zawih chuan ka a a kohhran an vei dan zia kha maw? Khangah te khanin a lo a lo lang a. Tin, helaia ih Kawili chhungten Korinth khua buaina kha an hrilh a tih kha maw? Ka kha a pawimawh ang reng ka ti a. Korinth khua a Kohhran ho buaina neuh neuh kha lo ngawihpui ta se, Paula hian a hre dawn lo a ni. Aw, khang lai khan an intlawh pawh zung zung thei bawk si lo va maw? Paula lehkha thawn hi tunlai Kohhrana buaina neuh neuh lo awm tena kan mamawh kha lo ni ve chiah si a, chuvang chuan buaina lo awm te reuh te pawh hi ngaihzam chi lo ni lo a. Tin, thim hnathawh zawng zawng tih lana awm chu eng hnathawh a ni a lo ti bawk a. Chuvang chuan Paula hianin thim thil tih te hi khang buaina neuh neuh awm kohhrana lo awm te kha a vei em em a ni tih hi a lang chiang a. Lehkha thawn dan te pawh mittui tla chungin a ti a ni tawh. Thinlung keh hrehawm lutukin mittui tla chungin heng lehkha thawn hi ka ziak a ni an tih chu. Zirtawpni ah khan kan an chhiar mai dawn mi tawh. Tirhkoh Paula'n Korinth khua chanchin tha a hril dan hi Atheni khua rawng a bawl tawh dan nen kha chuan a in ang lo hle. Inhnialna leh thuril sawi hona lam chu pumpelh hram zel a tum tawh a. Korinth khua mite zing ah hi chuan Isua Krista amah ngei khenbia awm thu chauh lo chu engmah dang hriat a tum ta lo a ni. Ellen G. White-in a rawn sawi a, Tirhkohte thil tih hek 220, 224 ah. Paula hian hlawhtlinna eng emaw chen chu a nei tho na a, chutih rual chuan hlauhthawn rukna lian tak a nei deuh reng bawk. Korinth khua hi Kohhran phunna atan hmun tha ber nia a ngai lem lo va, chuvang chuanin a chhuahsan leh mai a rilruk ta a. Chutia rawngbawlna atana hmun it awm zawk pan tura chhuah leh mai a tum mek lai chuan zan inlarna hmangin a hnenah Pathian a rawn inlar a, Hlau suh la, ngawi lovin thu sawi zel zawk rawh. He khuaah hian mi tam tak ka nei si a, tiin a hrilh a. Hei hi Korinth khuaa a la cham rih tur tura Pathianin a rawn hrilhna a ni tih a lo hrethiam mai a. A chi lo tuh tawh kha Pathianin a rawn ṭo chhuah tir ngei dawn a ni tih pawh a ring nghet ta hle bawk. Tichuan, Isua Krista zirtirna zui duh kohhran lian tak din a lo ni ta a ni, tiin Sketcher Form The Life of Paul phek 106 leh 107 khan a lo ziak bawk a ni. Paula hi Korinth khuaah hian kum khat leh tharuk zet rawngbawlin a awm a, amaherawh chu Korinth khuaah chauh rawng a bawl tihna a ni lo, tihna chu a ni lo. Korinth khawpui hi hmunpui ber hmangin hmun dang dangah pawh chanchin tha hrilhin a vak kual thin a, chutichuan Kohhran eng emaw zat a lo ding ta a ni. Heng a Kohhran enkawl hrang hrangte hnenah hian anmahni a zin chhuahsan hlana an lo chhiar tur lehkha thawn te a ziak thin a. Chung a lehkha thawn ziah zinga thenkhat chu a thu pawh a rum hlawm ang reng viau nghe nghe. Amaherawh chu Pathian thu ni angin an lo pawm hlawm tlangpui a, Kohhran hruaituten anmahni Kohhranah theuh an lo chhiar thin a ni tiin Ellen G. White-in Sketcher from the Life of Paul tih phek 109 khan a lo sawi bawk a ni. Chuanin an zirlai hi tun kar kan zirlai hi a pawimawh ka ti khawp mai a, tah khanin kan han sawi hrang hrangah pawh khanin zir tur kan van ngah em tawh hi saw. Paula kha Pathianin a kohna khan a chiang em em a. Tah hianin Paula tirhkoh nihna hmun pawimawh, a nuna hmun pawimawh ber luahtu chu Isua a ni a. A nunah a rilru ngaihtuahna zawng zawngah pawh khan Isua kha a awm tir reng a ni tih kha kan hmu a ni. Tichuanin Korinth khawpuiah pawh khanin midangte hnenah hrilhna remchang kha a zawng reng a. Chu chu Isua ina tirhkoh tana a ruat chhan kha a chian em em na lo ni bawk a nih chu. Keini pawh midangte hnena hun tha remchang hrilhna tur kan zawn chuan Isua nen kan inzawm tih kha a lo lang fiah ve tih kha a chiangin ka hria a ni. Tichuan hei kan Zoram khawpuiah pawh ni se hmun kan awmna hmun theuhah hian Pathian hianin mi tam tak a nei a, chung mite tan chuanin chanchin tha hril turin min duh vek a ni. Pathianin a chanchin tha mi tam tak a nei a, thu tak hrilh turin keini nang leh kei hi min duh a, Pathianin min ko a ni. A kohna chhangtu kan ni em tih kha kan inzawh ngai a. Tichuan Korinth khua mite hnenah hian Paula'n lehkha a thawn hi an buaina chinfelna, buaina te reuh te te an neih te, tin a thenah phei chuan a lian tham a ni. Chung chu Gospel tarmitin thil turin Pathian duhdan a nih loh chuan do ngam turin a duh a. Pathian duhdan ang zel zawka inngaidam tawn a, inhmangaih tawn a thahnem ngai takin hei inchawm tawn tur khanin a duh a ni tih kha a kan khaikhawm ve leh duh a nih chu maw. Tawngtaina kan nei nge aw. Lalpa min hmangaih em em tu Ekorin thawn hnih leh thawn khat kan zir chho dawn a, tunah hianin kan zir tan mek a, Poland lehkha thawn a kohhran din te, i hmangaih em em te hnena buaina leh harsatna awm te chunga chhanchhuah dan a zawnna te kan han zir a, tling loin tling lo tak chungin kan thiam ang ang ten kan han sawi chhuak a. Ngaithlatute leh keini sawitute pawh a tharin mal min sawm ang che. Thlarau a thuk zawka nun tam kan lo nei a, nangma tana thahnem ngai taka kan thawh hi rah nei lovin engmah a chhuak dawn lo tih thutiam te pawm nghet turin min zirtir leh ang che. Lalpa kan zir zel turte hi a pawimawh em em a, damna hriselna tha min pein kan zira kan nuna kan lak luh zel theihna turin i khawngaih tanpuina min hmangaihtu Isua hmingin i hnenah ka rawn dil e.